NG houseman hi February ni sompariat kumsang khazakwa samria pali khan alopianga anchung kwa in Saint Anne, St. Louis, Missouri khopera anchenga anu dain bowen le apashon ron bowen tenen an khosa ani NG le ron hi anin po in pa fa ang tak tak hi anneya NG e kum khachawa upa ani laya changa enkol tu ani wangani pakhat NG hi no panghar wang tak mayaniya ahlim thein thir sakora konga tlanvel te chu nuam ati thin hleya an chena veng hi vengra mong tak ani nge ya nule pa te pon ngai ngam takin an fa te an twal chai tir thin ani nimasela November ni sompariat kumsang khazakwa sumko pathum alawin her chwa chuan khoral mong tak ni thin kha khoral chi tak alo chang zauta ani NG chuan akum kwana a mang meka a school bang chu an in lampan chuan basa chuan a chuanga Saint Anna Red Avenue bus din huna chuan a chuka basa changa a chukna le anin inkara hian in pariat vel chau a oma ain hlat lo hle ani he bus to pachang hian nitin ama in ke in a homai china nimasela hemini November ni sompariat kumsang khazakwa sumkwa pathum hi chuan a school bang chu ina a ho theita reng lo mai ani ina thlia wangin no pang school basa changa ron chukte chu chenom te chuan an hmuzut china chenom nu pakhat ni tina anin tukvera changa no pang school bang lo thlir thin chu hemini hian vandoi thlak takin a tukvera chuan adak chuak lawa tuman hemini hian NG school bang chu an mutalawani aban hunom vela po ina thlentak mai silawa chuan anu mangang chuan police te akolta a ti chuan kongdung te chu uirim shiat na chatak nin te chuan an hanzonga chen khoveng ten an theitop cho in zunna an lo thok ve char boka uifing chuan Right Avenue bus stop a chuan rim dang dai tak shain NG te in lampan chuan akal zela nimasela NG te in thlenma chuan an rim chui chu atop ta tlat maya ti chuan police te chu rim an hlau na mun ngei chu NG rubo tu in kara a hnu lu na ni in ngai ta ani evidence ni theiturang te chu han hmu ma se technology ala changkang lo nen ti thei awang hleya ti chuan ni kwalai mai chu NG chin shat tur lo chuan are vung mai ani NG bawa changa ani somna chuan kum kwale ka upa NG houseman rang chu mi tlo po vak lo na hmuna thingkunga phuar be in an hmuta ani an hmuna hmun hi St. Charles County St. Louis Wildlife Conservative huam chhungram Hnuaiah aniya a hmuile ami chu dak tape manga charbe aniya arwang hi alarim chhelawa karkhatlai chu aladam veni in an ngaya arwangan hmuhma darkar tampo liam lawa ahnuk acha chau ni in an ngaya ni arwang anzir chan chuan he no panglainat om hian a thi ma a athil paltlang rap thlak te chu an she theita a mi pat mai chet na lam hoi zonga khwai khemle khoi chiat aniya ngai sak ani baka rilcham taka shenbe aniya khowot nen ataksana le rilcham taka a turte lau thong taka a turte mithla phei chuan rilru atina vongvong thei ani police te chuan crime scene a chuan DNA an hmu baka dak te pa chuan fingerprint an hmu buka nimasela tunlaya khol tha tak tak kan nei angte hi ala ve mew lo wangin rin hlel tur mai an nei lo buk nen ti thei atlem hle ani NG twal thi dan chuan kho chung chu alwa nei hleya mitin mai chu anral chi in NG thi na chuan anril ru atina tlang hleya police te chuan NG chunga hetiang poirap thak thlentir du tu hi mishang nilavin an chung ko she chang tu le NG point anel ve tak ani anringa heti lain mi puilampo an film khur hleya St. Louis school tamjok chuan an school no pangte school thlen hun le an ho hunte an chin chha thlapa an remshiat angin an lo film khur ve ani police ta chuan mishang shang hne na changin tips dong ma se bo zoi tlak pakhat ma a omlova NG bahun lai vela bus stop mi pa muipul nei le kodlian takha an soite chu alem hanja tir ve bok ma se kongrau asolem lo hle ani NG thatu tak ngel po an sha thai se lawa chuan NG nu dayan chuan NG naw te pahni an himnan anin tukver parda te chu engtiklai po in azar phuimu prenga lau thona in akhat so to ani afanu anruk bona ni ya an ngai
bus stop a hmu phei chuan insum zo lovin lung chetakin a chap hom thina NG passion ron chuan dain chuan depression anei pha hial ni ina soyani an beidon emawang chuan tharau lam thil mihring pa ngai hriat ve theilo hre thei inti te chu an ron ta a thil hre thei chuan tol that tu chu an zon pho ngai don lo thu alo shil mia mai sia hei wang hian dain chuan a be seina te chu a hlo zowa mun chang changa in son kwal ma se dain chuan anin tuk ver te chu a hong ngai telewa an bathlara lai te chu NG tan ti in engtiklai po in ati eng reng mai china ni anin son ma hian NG thomno te chu an mel shat me chenau pang mamo nia an shate hena chuan an sema mase kumsari ani la ya NG tana thir sakor sendang an le angen chu awenga chu tuma an pe phallawa NG khan angaina in aro ve hleya tunthleng hian ama hriat rengnan an la kol tha ani dayan chuan nate thokin mong changin anun chuan ngai a o vele ta a nimasela wandwai thak takin kumsang ni som paruk khan cancer natna awangin aboral ta a adu thu sam afanu thatu chu tunge ania afanu in ro ren la dik a hmu lai chu a ngak chuak zau ta don lawani NG thi atangin kumsum ni panga lai alo liam ta a khol chatak tak atam ta hleya police ta chuan NG rubo tu ni thei om miswal engam za rin hlel aneya chungzinga pakhat chu Texasa NG bona mona changa lalote ya mecheno pangdang rubo tu aniya mipa pakhat Florida chengnia insoi chuan NG rubo tu ani thuk police ten hena chuan asoi ve boka nimasela chuizui tlak omlovin atham ral leta ani kumsang ni sompakwa March alawin her chhuaka police ta chuan NG ki korte tlanga DNA sample chula in forensic ten hena chuan an hlana khol chatak codis anti mai combined DNA index system FBI national DNA database mangchuan an han testa a vanai thlak tak main DNA milpui chu FBI DNA database a chuan alo hlo maya khovel achang kang towa dan palzut reng chu an DNA lak ani hnuwa database a record thlap ani china wangin miswal poi khoi to in poi alo khoi non le chuan olsam takin an man zung thei don ani DNA nei tu chu Earl Webster Cox kumsamruk pakhata upa Air Force a nathok chin ania no pangkhwai khem achina wangin jail bangpo alo zo zak to ani hepa hian nun hluite nom tak alo nei nwal towa kumsang kha zakwa somria chawvel khan a nathona Air Force achanga bananiya hemi hnuwa hian Germania a nathona mechanau pang a chu mipat mei chet na hoin a khwai khema kumriat chung jail bang azut nuwa perola chwatir ania perola a chwala hian St Anne NG bona bus to pachanga hlaloteya akhosa a kumsang khazakwa somre pakwale kumsang khazakwa somkwa pakhada khan mechenau pang pahni khwai khem thuwa zona zofia ania kheisiam sak nilawma se a perol dan abo chheda wangin kumkha chung tang le torin jela anthon kirle ta ani tichuan kumkhat empo aliam ma in kumsang khazakwa somkwa pahni khan an chhuatir le ta a chho ani la hi NG bohma thlasom pakhat vel la oma ania Ferguson Missouri a akhosaveya nimasela San An lama afarnu achena wangin atlo china afarnu in hi NG te skula changa in thumna omani nge ani NG thi achanga kumlina khan police the rin hlel lisa po ahming hi alo chuang ve towa nimasela rin hlel lis za chuang oma NG ne na in kung kai na nei an lo thur big deuh nen police te chu an film khur zo tok lo ani mel Cox hi Missouri a engthlenge a chen sia thei nilawma se kumsang ni pathuma chuan Colorado a cheng ti sia dania heta po hian tlero kumsom palimi chu lekha thonin anom chenna atana nulani turin le abula cheng turin a soma lo apek thin tur thu athona wangin man anilea hemi chum ve khian police chuan a computer an han ena child pornography thalak Hnuaiah singkhatlai an hmu chhuaka heba ka hian child pornography online website te asiam ti sha chwa anile zelani ti chuan man anile ta a kumsang ni som pakhat kha a chwa thei hun tur ania nimasela psychologist chuan midang tan a hlo om thei don chwa ngam anilo ati awangin
NG rubautu ani ti an sha thleng hian jela ahun amangani NG houseman aruk baule tha chungchanga death penalty a mole mulo tura case an ngai to nu August ni somni pakhat kumsang ni somni khan damchunga jail tang turin achung thu anrel sakta ani NG thina chuan don chu ala ngong na hle maya anaute pahni chuan a u anga to sol an to velo nan an pa don chuan a khwa khir chin hleya pona thir sakor khalte po a phal saklo chin ni in an soya don chuan a fanu NG le dayan chuan wara changin aron thiranga engine rorel na dik a muto ti hi an mu venge arin thu asoyani he khe sungchanga soibel du ineite comment section lama ilo soi ve donania